Pathian thu thiang hlim ilongai thla ang u Jeremia bung som panga atangin Judaram mi te tur tur tin lalpa chuan ka hne na heti hian ti a Moses le Samuel chu ka ma a loading ma se ka thin lungin he mi te lam hi a hoi chuang lowang ka mu phak lowa nu chuak la kalbo ro se tin khoyange kan kalang tia an zo che chuan an hne na heti hian iti tur ani heti hian lalpa chuan ati thina pual chu thina a khandai pual chu khandaya trampui pual chu trampuya saltan na pual chu saltan na a thil chili karwat sakang ti hilalpa thu chuak ani ti hlum turin khandai pet som turin ui ei zo le tiral turin chungleng sawa le ram sakol te Judalal Hezekiah fapa Manase an Jerusalema athil ti awangin leilal ram zong zong te zinga vorlana ka siamang tu in nge khonga yang che o Jerusalem tu in nge lungai pu yang che I om dan zot turin tu nge lo pe ngang le nangin mi pai thla a I hnung tol zel ani ti hi lalpa thu chuak ani chuti chuan dim doi che hi kaninga I chunga ka kut kaleka ka ti boral che ani rampu makul kongka a te chuan trom then na in an mani ka thiana falu hlovin ka siama kami te ka ti borala anom dan an lam let lo awangin tuipui kama triau vai vut aya tamin an mei thai te ka ti punga chhunla ya ral kai to te chunga ti chetu ka thlena mang an na le thil rap thlak ka tlak tir thuta lusari hring tu chu a chawa azal dera chhuna ni lain ani aliam ta a chhuna ni lain ani aliam ta a amwal phovin a hminga chhia a tin ala om te chu an hmel ma te kuta khandaya tha turin ka pe ang ti hi lalpa thu chuak ani pathian hne na Jeremia aphun noi kanu rampum puyang hir ngau tu le hnial kal tu a milo hring hi ka chunga va pik em ka puk tir lova ka puk sak hek lo ma se anja in an chia mi lo thosi lalpa chuan ti takma wa chuan thil tha atan ka ti hnetang che ti takma wa chuan chiat na ni le she omni a mel ma chu I hne na kut ka do ti rang ati a mi in thir marlama thir le ngen chu ati tliak thei do nem mi Isual na zong zong awang hian isum le pai le iro thil te chu man lovin ral la katan ka pe ang iram tluanin ram ishiat ngai lova chuan I hmel ma te rong ka bol ti rang che ka thin rima wangin mei ichunga mut tur chu a al chuak ta si a ati a nangin ishia e olelpa mi hre rengla mi kanang che mi ti du da tu te chunga phuba milak sakang che idim doina hi ke in boral pha loila nangma awanga mingchiat lo kani ti hria ang che I thu te chu ti lana ni a ka eya I thu te chu ka tan lom na le ka thinlung hlim na ani olalpa sipai ho te pathian I hming kan puta si a nuam sibol tu te ho zinga ka tel lova ka hlimpui heklo nangma kut wangin afalin ka thu a lungni lo na in mi ti khat si a inga tinge kanna are thei lova ka hliama dam thei lo ti dam du lo ang mai hian kalaka korte bum mang tui kang thin ang hi ani do nem ni chuti chuan lalpa chuan heti hian ati I in lam let chuan ngai ko o ti rang chia ka ma a idingang thil tlak tlai lawata thil hlu hlir I soi chwa chuan keima kam chang ini ang anni chuan ilam lo hoisela nangero chuan an lam I hoi tur ani lo hemi telaka hi chuan ngen kul banga ka siamang chia an beyang chia ma se an hne lowang che chandam tur le chan chuak tur che in I hne na ka om si a ti hi lalpa thu chuak ani misok swal te kutata ka chan chuak ang chia minun rong te hum be ata ka ti chuak ang che bung som paruk na Jeremia om dan tur lalpan ako mu lalpa thu chu ka hne na alo thlenga nupui nei tur ani lova he hmuna hian fanu fapa te po I nei tur ani heklo ti in fanu fapa he hmuna piang te le he ramanu le pa anma ni hring tu te chungchanga chuan lalpan heti hian ati ani shipuin an thi anga tu ma phum lo le tu ma sun lovin an omang leichung ek dur ang mai an ni ang khandai te tram te in an boralanga an ruang te chu chungleng sawa te le ramsa te cho ani ang lalpa chuan heti hian ati ani khohar ina lut sula sun turin kal sula an mani tra su
he mi te lakata hi ka thamuan na ka hlip to si a ngil nei na le leinat na te nen ti hilalpa thu chhuak ani he rama hian milian le mi te an thi anga phum an ni lovanga tuman an sun lovanga an inzain an inzia kon pha lovang lu sun te chu an mi thingai thamuan turin tuman ei tur an hlui lovanga an nu emo an pa emo awang po in nem na no in tur tuman an hun lovang tin eile ina an zinga thu turin roi thena ina ilu tur ani lo sipai ho telalpa Israel pathian chuan heti hian ati si a ngai te u in mit mu a in dam chung hian mo o te mo nei tu o te lim thom te lom ri te he hmuna hian ka tere ang heng thu zong zong hi he mi te hne na ishil khuna annin engwangin nge lalpan kan chunga heti taka thil thalo aron soi chu ani enge kan kholo na lalpa kan pathian chunga kan thil ti sual chu enge ni an ti che chuan heti hian ti don nia inputen min kalsan wang ani pathian dangte an zuya an rong an bola an bia a min kalsana kadan an zom lova tin nangnin input aya hlei hluakin in ti a ngai ro u mitinin mani ril rungul tot chho in sual in zuya keimin ngai thlalowa chuwangin he ramata hi nangni le input te po in hriat ngai lo rama chuan ka hnot chuak ang cheu ta chuan a chhuna zanin pathian dangte rong in bolanga ka khongai don si lo cheu a ti hi lalpa thu chuak ani saltang kirle ti chuan ngai te u ni te alo thleng do ne lalpa thu chuak chuan ati Israel fa te ai kupta ramata hroi chuak tu anuna anun chung chu ti to lovin mar lal ram le a darna ram zong zong ata Israel fa te hroi chuak tu lalpa anuna anun chung chu an ti to zo kang an pu te hne na ka pek an mani ram nge ya chuan ka hroi kir le don si a shrem na lo om tur ngai te u sanghaman mi tam tak ka cha anga an mani an mananga chu mi hnuwa chuan ramwak mi tam tak ka cha chuak anga an pel chuak anga tlang lian le te le lungpui ke karami te po an om dan zong zonga te chuan kamit a fureng si a kalaka thupin an om lova an kholo na te po kamit laka thuru kani heklo ti chuan an thilten om ruang te in karam an ti bul hlo le an ti bul hlo le an ten omna a ka ro chun ram an ti kha awangin an kholo na le an sual na chu alet ni in ka thong ru lang ti hi lalpa thu chuak ani lalpa kuta in nga o lalpa ka chakna le ka kul pui mang annia ka in hum himna kol kila tangin namte an lo kalanga kan pu te chuan dot te thil tlak tlai lo te hlok na nei hlei lo te chau lo chu engma an ro chung lo ve mi in pathian te a in siam sak theim ni chung chu pathian an ni hlei nem an ti ang chu wangin ngai te u tun tum hian an ni chu ka hriat tir te photang ka kutle ka thil ti theina ka hriat tiranga ka hming hilalpa ani ti an hria ang bungsom pasari na zuda sual na le a hrem na zuda sual na chu thir kolom le lunghlu hriam hmor zumin zia kani an thinlung pheka kerin a oma an mai cham ki ya te po thing hring bul le mol ponga te chuan an faten an mai cham te le an asari te chu an hrirang si a o nang katlang ramami dung tluana isualna awang hian isum le iro zong zong te i bol hmun te nen rala ka ka pe ang i chan pol ka pek che kha i chananga i ram hriat ngai lova chuan i hmel ma te rong ka bol ti rang che ka thin urna mei kum kho akang tur chu in chem al ta si a thu fing sang sang lalpa chuan heti hian ati mihring rin chhana mihring ban chakna ringa lalpa hoisan na thinlung nei tu chu an chhedongin omro se thalera hnim buk ro ri re ang an ni a thil tha chuak tur reng a hmulovang thaler ram ro chileilung tu malu alova chuan a cheng zo kang lalpa ring tu arin chan lalpa ni ero chu a enga thole tui kyang a thingphun lui kama zungkai kholum lo thleng po hlau lo a hna te hring reng si khokhen kum poisa lo ra chhuwa thul chuang si lo ang hi ani ang thinlung hi thil zong zong a in bum mang ber chelai let der ani a tu in nge hre thiam theiang kei lalpa hi mitin an om dan ang zel le
an thil tira ang zela petura ril ru en chuak tu thinlung fia tu kani mi kutling lova lo hausa chu varung mani tuini lo te opkeu ang ani a ala damlain ama an hran sananga atopa chuan mi a alo ni mayang kan hun thiang hlim omna chu lal thut pha ro pui tak atira ta choice na om chu ani olalpa Israel nga fak nangma kalsan tu zong song chu anmol phawang keimi hoisan tu te chu leya vai vut aziak anglek anni ang lalpa nunna tuikhur chu an kalsan ta si a lalpa puina Jeremian adil olalpa mi tidamla tichuan kadamanga mi chandamla tichuan ka himang ka fakfo thin chu in si a ngaite ka hnena lalpa thu chu khoya nge lo thengang miang an ti thina thil thalo thlen turin kanor lo chi a chiat na ni la ka du hek lo ti ishia ka ka a thu chuak chu ishevek si a ka tan ti bai om ni suang che mang an nia ka in hum him na ini miti du da tu te chu mol pho sela kayero chu mol pho lo ila anni chu zam sela kayero chu zam lo ila mang anni an chunga thlen la nasa takin tibora lang che chol ni ser chung chang lalpa chuan ka hnena heti hian ati kul kong ka lun ber zudalal telu na zudalal telu le chhuana le Jerusalem kul kong ka zong zonga te chuan vading la tin an hnena nangni zudalal te zuda zong zong te Jerusalem a cheng zong zong heng kong ka alu thin te u lalpa thu hi ngai thlar u lalpa chuan heti hian ati e in nun hi fim khurpui hle te u cholni in phur nei su ula Jerusalem kul kong ka a lu pui hek su tin cholni a in ata engma in phur chuak tur ani lova na reng reng in thok tur ani heklo in pu te hne na ka thupek angin cholni chu in ser thiang nim jok tur ani anni zongin an ngai thlova beng an do lova thunun na chu an hria ta an don lo nan an in tilu lul ta jok ani tin lalpa thu chuak chuan heti hian ati poisa taka mi ngai thlaka cholnia he khopui kongka athil in phurlu lova na reng thok lova cholni in ser thiang hlim jok chuan he khopui kul kongka hian lal tele ho tu te davida thuthenga thutur te chu tolai lir tele sakora te chuangin an lo lu tanga an mani le an milian te judami tele Jerusalem a cheng te nen ti chuan he khopui a hian mi an cheng hlen to ang juda khopui le Jerusalem che vel atang te Benjamin ram atang te Sefela ram atang te tlang ram atang le chim ram atang te in an lo kalanga halral thil hlan le in thoina te bubal thil hlan le rim tuite lomna in thoina te lalpa ina chuan an run la ang ma se cholni ser thiang hlim tur le cholni a phur nei lo le Jerusalem kul kongka alu pui lo tur thu a min ngai thlak lo chuan a kul kongka a te chuan mei ka chuanga Jerusalem lal in te chu akang zawanga amit lovang bel votu ina Jeremia akal bungsom pariat na lalpa lakata Jeremia hena thulo thleng chuan thola bel votu ina chuan zukalla chuta chuan ka thu te ka hria ti rang che ati a ti chuan bel votu ina chuan ka zukal ta a bel siam na khola chuan alo thoka hluma bel a siam lai chu alo that lo chuan bel votu chuan tha ati angin bel danga adin le mai thina ti chuan lalpa thu chu ka hnena alo thleng le a o Israel chung te u he bel votu ti ang hian ka ti theilo che u emni ti hi lalpa thu chuak ani ngai te u bel votu kuta hlum ang mai hian ka kuta in omani o Israel chung te u engtika po hnamemo ramemo chungchang thu a ka pot chuakanga ka thria tanga ka ti chia ang ti in lo soipo ni ila chu hnam chuan achung thu ka soya wanga a thil thalo a hoisan chuan achunga thil thalo ti ka tum chu kalam le tang tin engtika po hnamemo ramemo chungchang thu a kasiamanga kadinang ti in lo soipo ni ila ka tung ka chuak ngai thalowa kamit mu a thil tha kamit mu a thil thalo ati chuan atana thil thati ka tum chu kalam let bokang chu wangin judami tele Jerusalem a cheng te hnena chuan lalpan heti hian ati ngai te u
in chunga thil thalo ka suang to a ka phiar mek che u ani mitinin anom dan thalo hoi san sela in om dan le in thil ti te siam tharo u vati phot ro nima sela anni zongin a om love mani rem ruat ang angin kan omanga mitin mani ril rungul tot swalang zelin kan che ang anti thin ani mi ten lalpa an hnol chu wangin lalpa chuan heti hian ati namdang te zot te ma u hetiang reng tu nge hrengai nula Israel chuan thil tri bai om tak ati tak hi Lebanon vur chuan atlang chhip akian san ngai emni kol valen cham tui dai aluang kang ngai emmi kami te ro chuan mi thengila engma lo mai hne na rim tuian hala chung chuan an hma sang konga chung chuan an hma sang konga apetek tir kong pui ni lo tum kong lam an zo a an ti tiau zo ta e aram chu kum khwa a chek khum turin veivak apiang in makti in an lu an thing kho chak thlipui angin mel ma hma a ka the darang an van duai ni a chuan ka mel ni lo ka tu khum ka en ti rang tin an ni chuan ho u Jeremiah hi phiarang u pui thiam lakata dan are don si lova mi fing lakata thuro na re hek lovanga zol nei lakata thu are bok hek lovang ho u isoi chebor borang u khai a thu reng reng inga isak mi alovang u anti a minga isakla olelpa mido dal tu te thu hi bengwarang che sual hi thil tharul na em ningai anni zongin kanun na atan human hiat si an laka ithin urna tikyang turle anta na thil tha soi tura ima akadin thin kha hrengang che tichuan an fa te chu trampui mi thi to tirla khandai chakna ton tir ro an nupui te falu hlovin mei thai ro se an mi pa te hripuin thi sela an tlangwal te po indo na a khandain run tu te an hnen i thlen tir phutin an inata tap thom thang ro se run tu te an hnen i thlen tir phutin an inata tap thom thang ro se miman turin human hiat si a ka ke o nan thang an kam si a ma se nangin olalpa mi that tura an mi phiana zong zong i hria e an kholo na ngai dam su la imit mu an sual na thai bo hek su ang che i hma a chuan tlu hlom sela i thin urni a chuan tin ne kang che bung som pakwana bel ke lalpa chuan heti hian ati kalla bel vatu hlum bel valeiro tin mi pui ho upa te le pui thiam zinga upa te hruaila harsit kongkhar lu na bula ben hinom ruama chuan kalla chuta chuan i hne na thu ka hril tur che hi puang ang che heti hian ti ang che zudalal te le Jerusalem a cheng te u lalpa thu hi hre u Israel te pathian sipai ho te lalpa chuan heti hian ati ngai te u he hmuna hian a hria apiang beng ti khor hial kho pathil thalo ka ron thlen don mi te chuan mi kalsana he hmun hi an ti bol hlo a an mani le an pa te le zudalal te po in an la hriat ngai hlei lo pathian dang te hne na rim tui an hal awang le he hmun hi mi thiam thisena an ti kha awang le baala hne na hal ral thil hlana ta na an fa te an hal na tur baala hmun sang te an din awangin chu chu ka thu pe ka ni lova ka soi hek lova karil ru apu a om ngai lo chu wangin ngai te ni te chu alo thleng don lalpa thu chuak chuan ati chung ni a chuan he hmun hi to fet vu ani to lovanga ben hinom ruam vu ani to hek lovang in sam na ruam ti ani to zokang tin he mi hmuna hian Juda le Jerusalem thil tum te chu ka ti lo thlonanga tin anni chu khandain an hmel ma te hma a le an nun na lak tum tu te kuta ka ti tlu ang an ruang te chu chungleng sawa te le leram sa te chu atan ka pe ang tin he khopui hi makti a le chek khuman ka siamanga akala piangin achiat to te awang chuan mak an ti anga an chek khum bokang an fanu te le an fapa te sa ka eitiranga tin an hmel ma te le an nun na lak tum tu ten an huala an ti mang an huna chuan tu pu in an then om te sa an eyang tin i kalpui te mit mu a bel chu i tike anga an hne na heti hian ti ang che sipai ho telal pa chuan heti hian ati hetiang buk hian he mi te le he khua hi ka tike ang bel votu bel mi in atike a siam that le rual ani lo ang hian tin tofeta an phu mang
phumna tur hmun dang a awm lo awangin chuti tak chuan he hmun hi ka ti ang tih hi lalpa thu chhuak ani tin chuti ang bokin he khua hi tofet anga siam hialin a chhunga cheng te chunga po ka ti ang Jerusalem in te le Judalal ho in te in tin mai achunga vanlam thil te hna rimtui hal to na zong zong le pathian dang te hna in tur thil hlan le chhuah to na zong zong te chu tofet hmun ang maya ti bolhlo ani ang tin Jeremiah chu lalpan thu soi tura atir na hmun tofet atang chuan alo kala tin lalpa in hung chhunga chuan adinga mipui zong zong hna chuan heti hian ati a Israel te pathian sipai ho talalpa chuan heti hian ati ngai te u thil thalo ka soi zong zong kha he khopui le a khodang zong zong a hian ka ron thlen don ani ka thu ngai thalo tura an thinlung an ti khau awangin bung som ni na pui thiam pasura le Jeremiah in beina tin imera fapa lalpa ina ho tu ber pui thiam pasura chuan Jeremiah chung thu te chu a soiti alo hria a ti chuan pasura chuan zol nei Jeremiah chu awawa lalpa ina Benjamin a kong khar chhakta a kola chuan atan tira atu ka chuan pasuran Jeremiah chu a phelin Jeremiah chuan a hnena lalpa chuan ihminga pasur avua love pasura avua love magor misabiba avua zo ka che lalpa chuan heti hian atisi a ngairo nangma tan le I thian te zong zong tan ti thaya kasia mangche anni chu an hmel ma te khandain an tlu anga nangla chuan imitin I en ngotang zuda ho zong zong chu babylon lal kuta kape vekanga ani chuan babylon na sala ashwayanga khandain athatang chu achapa khopui hausakna zong zong te a tho chhuah zong zong te a thil ro zong zong te le zudalal te ro zong zong chu an hmel ma te kuta kape anga anni chuan an rokanga an mananga babylona an hruayang tin nang pasur I in chhunga zong zong te nen sala in tanganga babylona chuan ikal ve anga chuta chuan I thi anga chuta chuan phumin I omanga nang le I thian dot thu I lo hrilh thin te zong zong nen hian ati a lalpa hnena Jeremiah phun noina o lalpa nangin milo buma bumin ko omta ni hi nang chu kei ai ni chaka mi hne a ni leng in nui zat bur kanita mi tu po in mi nui zat hi thu ka soya piang in ka au chuaka in pong nek na le in ramna ti in ka awa lalpa thu chu katan chuan ni leng adem le musitlo na chawani ani chu kalam lovanga a mingin thu ka soi to hek lovang tima ila karu chunga mei kang in khungta ang mai hian ka thinlung chunga chuan a om si thin kapai hle hle zo lova ka chel ngang lawani mitam takte phunru ka hria kiltina hlo oma om hek ula I hek tlangang u ti in ka then rual ka thluk chang reng tu te chuan bumina omanga kan hne ang achunga kan phuba kan la ang an ti a ma selal pa chu mi huai sen hlo om tak angin ka hne na a oma mi ti du da tu te chu an tlu anga mi hne lowang mol pho takin an omanga an hlo thin don lo awangin an kum khoming chiat na chu thei hilin a om lowang o sipai ho telal pa mi fel te fia tu thinlung le ril ru mutlang thin tu an chunga I phubolak chu mi hmu tir te ka chungchang thu hi ka kol tir ta si che a lalpa hne na chuan hlasa ula lalpa chu fakro u thil sual ti tu te kutata tan pui ngai te nun na chu ahum si a kap pian chhuah ni chu an chedongin omro se kanu in mihrin ni chu malsawmin om su se kapa hne fapa inei ta e ti thu ron thlena ron tilom tu chu an chedongin omro se chu mi chu lalpan khongai hlek lova ati ram khua te angin omro se zing lama chuan au thom hria sela chhuna lo ni chuan ral khel thom chhul chhunga mi ti hlum lo awang khan chu ti ni se kanu chu ka thlan ani mai tura a chhul chuan mi pai kum khwa mai tur enga kher nge chhula ta ka lo chhuah le thokrim le lunga ya om tura mual pho reng renga kadam chung ni te mang tur hian bung som ni pakhat na Jerusalem tlom tur thu hrilh lok na
lal zedekian malkia fapa pasura le maaseya fapa puithiam zefania te chu Jeremia hna atira babulon lal nebukadnezar chuan min do ta si a lalpa chuan a thil ti ro pui tak ati thin ang khan min pui du mialin akirtir le mai lomo ti in akirtir le mai lomo ti lalpa min lo zo sakte se ti a soi turin chuta Jeremia hne na lalpa thulo thleng chu hei hi ani tin Jeremia chuan an hna Zedekiah hna chuan hetiang hian va soi ro u Israel te pathian lalpa chuan heti hian ati ngai ro babulon lalle kaldai mi kulpona hual tu che i do naral thuam hriam hrei chu kadang betanga tin he khopui chunga hian an ni chu ka hruai khomang keima ngei po in thinrim le lungni lo tak le thin ur takin ban pharin ban thachak mangin kadawang che he mi khuwa a cheng mi hring tele ran te hi ka ti hlumanga hripui nan thi ang chu mi hnuwa chuan lalpa thu chuak chuan ati Zudalal Zedekia le a thui hruai tele midang he khuwa a hri le khandai le drama thilo te chu Babylon lal Nebukadnezar kuta le an hmel ma te kuta le an mani tha tum tu te kuta chuan ka pe ang khandai hria min a thatanga a khongai hau lowanga a zuwa hek lowang alai nat bok hek lowang tin heng mi puite hna hian heti hian va soiro lalpa chuan heti hian ati ngai ro u thi na kong le nun na kong kada sak che u hi he khopui chunga om chu khandain emo tramin emo hri in emo an thi ang kaldaya hual tu che u hne na chhuwa ka in pe te ro chu an nungang an nun na chu in do lo man atan ani ang he khopui thatna tur ni lo a chhiana tur katum tlat to ani a chhiana tur katum tlat to ani babulon lal kuta pe kani anga ani chuan mein a halang ti hi lalpa thu chuak ani Zudalal chung ko chunga ro rel na lo thleng tur Zudalal chung ta chungchang thuwa chuan lalpa thu hingai thlaro u o Davida chung ta u lalpa chuan heti hian ati zinga chuan dik takin ro rel ula ti du da tu kut ata rok tuar achu chan chuak ula chuti lo chu ka thin urna me chuti lo chu ka thin urna me angin a chuak anga tu ma thel rol lovin akanga nge in thil swal ti awang hian ngai te u ruam zola cheng te u nangni ruam zol lungpui a chenga tu te nge kan omna a lo lu tang ti tu te u ka khing don che u ani lalpa thu chuak chuan ati in thil ti ra angzelin ka hramang che u a aram ngo a chuan mei ka chu anga avel zong zong chu akang ra lang lalpa thu chuak chuan ati ti hian Jeremia bung som panga na atanga bung som ni pakhat kan lo chiar zo le ta kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen